Mipui ipatanga nuai sangni zathum don kawng siamna tur chhiah sawrkar in lak luih to nuwa Mizoram kawngpui chhiat ber hun kan tawng me khi vanduai thlak takzet ani Dr. Mala Treasurer MPCC chuan ati Buin khan MPCC Treasurer Dr. Lalma Somma nga ka chuan si phir le lungda inkar kawngpui chhiah atlo a tun tha chungin he kawng hi siam tharvek ni ma sela thathum thali lek nuwa tlan ngai na omlo khopina chele manani kumsom panga dai kawng kan siam don tia Mipui ma in tiam tu te sawrkar na nuaya aizo khopui chung kawng ani emo khokar kawng akhoya ma hi furkhat dai anom tamang lo hi vanduai thlak hle ani ati MPCC Treasurer chuan lungdai ser khan zanlon le buk pui tlang dung ten ol sam taka an thlai thar aizol bazara an hral thin chu kawngpui chhiata wanga an thlai thar te aizol bazara an hral na har sana an tok meka henglai huna tang aizol ron thleng turin zan khwa thak te kalangai tamai hi an laina tom hle ani atia zinvei wak le lirthe ezong ten nasa takin har sana an tok meka nikum September thla atangin Mipui ipatangin kawng siamna tur chhiah ses tiluina in an la a tuna hian kawng siamna tuyal thei chhiah alak thling khom chu nuai sangni zathum don ani to a kawngpui siamna atana lak tur ti si in voina kan kawngpui din mun chu a chhle a chhiahna sa taka apung chunga kawng ala chhiat ber thum kan thleng chho me khi a in melo takzet ani ati bok